Bomber member te kan hmuh hmain Pi Mapuii hmel kan hmu hmasa tlat mai. A chhan chu lawmthu sawina leh thupha chawina programme tawi te kan han hmang hmasa lawk ang e, min lo hrethiam ula. Hei kan hmuh mek ang hian enge Pi Mapuii hian a tih aw? Zan khat riaka President rawn zin zan khan Khuma vangtlang chuan rangva pawp zawnah a lo riah tir niin zing an han tho chu kha rangva pawp zawn atang khan ruahna mel lo a rawn far a, rizai leh blanket leh thutna dup zawng zawng te chu a lo huh tlang vek niin chu chu Pi Mapuii hian fai takin a sil mek a nih hi. Khuma vangtlang te nupa chuan Doctor Buangpuia rangva pawp zawna an mut tir avangin President hnenah hian ngaihdam an dil a ni. Chutih laiin heng zawng zawng rangva pawp avanga thil huh silfai a pho rotu Pi Mapuii hi Agriculture lam department a thawk lunglei lama mi chuan tangka sang khat ngawtin lawmman a rawn pe a, a chungah kan va lawm teh lul em. Chu mai ni lovin Doctor Buangpuia lo a feh avang hrim hrim khan Agriculture department lama mi bawk hian Doctor Buangpuia lo tih zauh lehna turin sawhthing din belh leh nan tangka sing khat lawih maiin a rawn palsar bawk a ni. Chu chu Pu Khumtea hian sawhthing chi te lei belhin a tul ang angin hlawhfa palsarna sum hian a lo la leh dawn a, Doctor Buangpuia lo pawh a zauh phah leh dawn e. Tung tum video ah chuan Rev Cross Thangan Vanlaiphai khua a block na hmuhnawm tak maiah kan vir lut tlang ang a, chumi zawhah chuan kan hmuh mek ang hian Pasaltha Rohnuna biak thin Pi Hrawkhrui sak hmel kan hmu ta hlawl mai le. Aw le, an inbiakna thar lam tak tak hlimawm tak tak te kan ngaithla bawk dawn a ni. Chu mai bakah President Doctor Buangpuia voice record leh block na hlimawm tak tak kan thlir ho dawn a ni. Chung hlimawm tak tak leh nuihzat thlak tak tak kan thlir theihna tura rawn palsar tute chu Pu RD-a Zote, Mamit District Village Council Association President leh Mamit District Volleyball Association President ni bawk chuan he video hi a rawn palsar a. Palsartu pahnihna chu rapper ropui tak Lilzoa niin ani hian Pu Khumteta chhungkaw tan leh Doctor Buangpui atan tangka sang khatin a rawn palsar a, Doctor Buangpui hian tangka zahnih a dawng ve dawn a ni. A pathumnaah chuan Pi Faki am veng niin ani hian Pu Khumte sehsen manah tangka zahnih in a rawn palsar a. A tawp berah chuan PC Muanpui leh Thapui te chuan tangka zanga lawiin an rawn palsar bawk a ni. Palsarna tangka hi Pu Khumte chuan a rual khai thei ang ber leh an thawhrim ang tawk zialin a sem rual dawn a ni tih kha lo hria ila. Palsartu zawng zawng te chungah kan lawm a, in thil phalna zawng zawng te Pathian rul let cheu sela, tunah chuan Raven Cross tanga block lamah in vir lut ho dawn ila. Hei lo beng chheng vak so hei lo au vak vak so chiang lo em aw khai le hei pu zu ata vawk in ta kan la e a vawk a ni lo ngaw ro reng lo a ni ka selfie tlat a ngaw ro aw kan set tha leh lawk aw tikhan ka dah dik chiah dawn a buangin hei bu tan tan ang aw kha kha chu etc umm buangin futsi siam khawlai lungnu pu thawm hei pathawm vung a nau aw aw khawvel hi fiamthu maw an tia kan keini chuan hna kan thawk dawn a ni. Practical in. Ani le, i ti kher ang bawk ta. Ka hre lo, kar leh kar kar thar tih velah ka chhuk mai thei. Pu Buang i Pu Khum te a rawn chhuk chuan maw? Pu Khum te a kar te kha chu a lo zawh vel a vlog vel lai te pawh khan ka lo en ka lo en tawh lo. Aw kan hit ve tawh lo. Comedian sar sa tel. Aw hei Buang in pu aw pu hmun thar tur a chi siam a ni. Taihmakna hi ram in to delh na ania tunah pawh hian ka sawi mai mai ang kei chu zpm ah ka awm a awm angin ka awm hla te pawh ka phuah ve a mahse kan pu te hian ram tuna hydel project hra lam tum ram hi ka lo hre ve nghal a a fuh ber em tih hi chhut chian a ngai kan ti dik dawn em tih hi ngun thluk takin ngaihtuah ang u ram kan hmangaih tlang dawn a nih chuan mnf emaw congress emaw sawi lo a ram kan hmangaih dawn a nih chuan. Ih thut thil tak hi i ngaihtuah ang u kan ram hi ram rethei kan nia rethei bet reng tur chuan lalpa pathian pawn a phal lo vang mahse suahsual rawng bawl awm lo ila nun khawmawi takin nung chho ta ila chuan ih India vai ho thuhnuai awm ringawt pawh hi an inawm ve thei a. Chu British ho kan sawi lawk ang a, British ho khan India ram Independence hmuh chhan hi British ho khan do an nei a, an do ram kha dopui turin India sawm a, mahse India in British a kap ta daih a ni. A sawmtu kha kap ta chutiang chu thil kalphung a ni ta, khawvel hi chain main kuah chain main country angin a kal ta kha kha hriat ve chu ka ngai dawn a ni. Chuvang chuan a fuh fel hlel ang em tih hi thil hi dawn chian a ngai. Mnf Congress sawi a ngai lo chu chu ka ngaihdan a ni e. Ka rawn hrilh ang che u. Ram kal siam hi i dawn chiang ang u. World meaning a ni chu world awm khawvel kalphung milim thil hi kal ve kan ngai dawn a ni. Chu ka ha system a ni e. Hei nu buangin a uin chalzamin tian fuji siam mai a ni office a thawk thin a mahse pension hnuah tian a thawk leh ta a a rem rem a thawk mai a eng chu taima a nia kha kha ram in to delh na hi kan hma bak chu a ni kan awm awl hian kan lo that chhia that chhe rilru ah khan eng eng emaw hi lo lut a kan lo khaw lo mai mai a chu chu sim a ngai. Zofate hian sim tur kan nei hmangaih aw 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 inthlahlun loh na te pawh a lo ring dawn a ni hei le hei ka thianpa ih khawzawl pa fridge te washing machine te washing machine te siam thiam kan inzui chho a phai kan thleng chiah e. Buanga chu milar a nia kei chu milar ka ni lo a cross cha ve mai mai ka nia Buanga milar ang chu ka ni lo va vawiin hian khaw thum ka kal a ni hei vanlai phai san pawh kawn vanlai phai ah chuan a hulum lai ber a ngaih theih a ni khi labour ho vai thiam ang chu ka thiam ve ti chin kha tah khian hna an thawk a ni san pawh kawn a ni. Khi lam khi ka tuna hawi lam hi Lungkawlh road helai hi Chawrtui road niin ka hria khulai khu Bolero awmna thla khu nuam ve viau ta a ni a phai te hi. Tunlai chu youtube lamah i lar riau mai a. Nia hei kan ti mai mai ang e. I sum han dil vel a la beisei in ti vel a nalh i tawngkam hian maw mi hneh tlat a maw. Hei hall hi a tawih a tawih ral tep tawh a. Heng te pawh sorkar hian ngaihtuah pui ngai repair uak talin emaw. Aw hrang a hrang hrang chi ang tlat tawh chu. Aw mual cheng hi nuam ve deuh nia kei chu ka khua anga ka en vek kha ni ve tlat a. Tun ang laiah hian thil sawi duh tlem ka nei a Buangpuia an tih leh aw Pulsar Rohnuna hi kah ve hrim hrim ka duh a. Pulsar Rohnuna hian lasi pahnih a ngaizawng a, mahse anga lasi ngaihzawn te kha a ki nei an nia, buang a ser ve tum mek tih hi ih vangtlang khaw hming ang pawhin a vangtlangin lo hriatpui ula Rohnuna hian lasi ki nei a ki rang a nia, buangah a ser ve dawn ni awm e pakhat zawk vangtlang Rohnuna lasi ngaihzawn kha a ki nei a ni a ki rang lasi ki rang an nih a nih vangin Buangpuia ser ve tum tih hi a ser ngei ngei dawn tih hi lasi ki rang ngaizawng tute an ni tih hi Buangpuia leh Rohnuna hi lo hre chiang tawh ang che u. Chu chu tukin zing chei kham thukha chang a ni. Awle hei kar khat lai ka sil hnuin Pathian zarah vawiin chu kan sawhthing kan ling tan thei a hei ih channel lamah khanin umm a changin i ding lam i tuam a changin vei lam in rawn ti thin a comment lamah khan. Ih hetia tunah hian in phone ah khan han la ve ta ula a front zawnga camera in dah chuan ih a dik takin a lang ang a chuan ih a let zawng khan han ti leh ta ula chu in ding lam kha vei lamah a lang dawn a ni chuvang mai mai chu ni kan a der lova marawh chu hmanzan ih president ho a kan concert zan khan tin ka lo beng na khawp mai a. A na tak tak lo niang te pawhin rawn ti a ni. Engpawh ni se ih patling A pumpa hi chu kan tuar chhel ve thawkhat bakah khan President hu hang khan a lutuk a, ka na kha ka lo theihnghilh zawk a ni. A na tak tak lo lam ni lo khan ka lo theihnghilh palh a, ih khalai khanin na der lam ni lovin hei tunah pawh hian ten a ri rep rep thei a, a rek hi a tha mai hi ni lo deuh rawn chu aw ka tia ih ka hman thiam lam nia mahse hei ih. Duhsakna min rawn hlan liai liai a viewer ten ka dam thawkhat a nia hei pangngai tak chu ka la ni lo a vawiinah hian sawhthing hi bag riat vel lin tur kan la nei a bag 20 mi kan lin tawh sorry umm bag 20 vel kan ling tawh a chu chu a ni. Inkar ah hian an inhling zo hman bik lo mai thei a, President a hi a van nei khawp mai a, hmanni a rawn ve avang khan sawhthing quintal hnih man an rawn palsar leh a ni. Chu chu ral leh lamah sawn kan zauh sak dawn a, hmarawh chu tunah hian a chi lei tur hi kan la hmu chuang lo va, kan hmuh theih chuan Agriculture lam a hming sawi a phal tawh bawk si lo va, Agriculture a thawk a ni rawn palsar tu chu chu chuan. He milar lo neih lam ngaisang a tia department kha thawk tha ih a chawi mawi e an tih vangin doctor a kha ih a chi bakah khanin ih gun bur te khang hlo tur te khang han rawn palsar zel dawn a ni chu chu ni Aizawl ah khan lo pawh kha min pe suh. Ka nei peih lo kha an ti kuk kuk a, marawh chu ka pe lui tlat a, ka thu hi a awih i awih chuan i che fuh zel ang ka tia, tukin zing kan han inbia chu a ngawi vung vung a, ni chhan ngeihna vak kha a hre bik lo a, an pawh ni sela thil danga dawr block te ih khawvel changkanna thil uma khawpui lam kan han tla thla te hi chu kan in kan hlim hlei thei lo ni president a nen hian. Lo kan neih hi chuan hei kan hlim ve phian mai a, kut hnathawh hi ai an la ta zawk mai ka kar a thing chu maw a tawng tui deuh a helai thing zum kan kar kha a na a hit zak mai umm kut hnathawh hi hlim na a ni chu chu hahthlak viau mahse ih thil te pawn kut hna han thawk bulah. In rilru hahna te kha a lo hlim ang a, in ngaihtuahna anxiety te eng nge ni eng nge kha depression depression neihna lakah te min veng a ni kei pawh hi zanlai dar hnih dar thum thleng thleng ten ka meng thin a ni video siam hian umm a tuk leh tur ngaihtuah reng reng a khatiang a buai vak vak kha tha ka ti lo a tihian hna te hian thawk kha ril a ngaihtuahna te la peng a nakinah thlai an rawn chawr ang a. Hei tunah pawh buh ban te heng a rawn chawr a an ṭam te an rawn ṭiak a thla tharah phei chuan nun hi an ti hlim leh dawn a ni chuvang chuan zofa te u hnathawh i uar zel ang u aw. Nikhumah buanga kha i Sunday lo kal dawn chuan sangha leh berul chi an zuar ang chu kan khua dil tur ka hre tawh lo. Aw sangha leh berul chi kan chang a thlai chi lei kha chu peih ve zauh tak a nih kha a. Nakinah chawhnu lamah an khasapui leh lengna ser chi theh lai kan rawn la leh ang duh tawk ang le. Umm Doctor Buangpuia lo ah hian mai an hi a la thar ve lo tlat mai a Pu Kumte lo erawh chuan hei mai an thar tha tawh khawp mai umm mai an thar tawh bik a ni kan han bai mai mai nge vawiin chu. A inthat hleih deuh nge mawn dawn le doctor Buangpuia lo leh Pu Khumte lo hi le mai an inthar hma hleih riau mai a umm umm lo a inthat hleih lutuk pawhin lo thlai chi kha a rawn thawn thla har lutuk kha a ni ber mai a tin kangvar hlima feh peih lo kha pawi Aizawlah khanin Sodom leh Gomorrah nun kha zu hmang rei lutuk a khami chhung khan keini chu hei an lo tuh sia mai an kan thar der mai a an han bai mai mai nge vawiin chu enge hei doctor Buangpuia lo ah khan mai an kha la thar ve lo tiraw a kei a e mang a rawn khawng peih si lo a cha kha nei ve lo maw mai an a nei ve ta lo nih hi mang kha chu rawn khawng sia chu aw. Chung te chu chang ve mai dawn nge. Keini chu hei sam tawk leh bawkbawn te pawh kan thar tawh. Mangkhawng hun lai kha feh peih lo va. Umm Aizawlah khanin a rui han ti ila haw ropui sia maw a buaithlak a nih hi a rui pawh a ni lovang a na em a ni Redim hospital a awm lai vel te kha nia nge a ti tawh mai teh ang umm mai an kan han bei suah suah ang e aw hello e thu thar a awm em a awm dawn lo ami Mamit lam atangin Pulsar na kan hmu tlat mai engzah Vawiin chu maw? Vawiin chu maw? Hei kan nu nen i ram mai an kan bei a, ka rawn thawn ang che aw. E khawi a mi? Aw kan thar tawh alawm keini te chuan khu mi lo mawng lamah khan. Mi lo te kha in run lo maw? A, i hmu lo mi hmanni khan. Khu mi kawr kam sawhthing lin tawhna mawng lama kan mai an kha i hmu lo maw? A, mi lo mi lo awm an ka lo ti mai sin. Nina ang kan lo al a ni pha vek alawm. Hei a pai suah suah mai a ka rawn thawn ang che ka rawn vlog ang. An nuam lutuk awm vel a kan tia kan sawi kan sawi che e. Kei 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 kha chu ve lo mi. Aw i i i mang i khawng peih bawk si lo a. Aw mai an kha tu ve lo. Mai an tuh nan khan cha hal a ngai lawm. A tu ve lo mi ka ti lawm. Cha i nei hleinem i khawh i khawng peih lo a. Nakinah kawng thlang lamah khan chahnih chu ka hal a te chu chu kan kan pe mai dawn che emaw ni. Aw i nun ka tu tih chu. Mahse chu pawh chu a ngaih dan dan a ni dawn a maw a hal tu nia maw. A ka tan chuan engmah ui lo nang ai chuan a ui kawm lo deuh. A aw ni e a engpawh ni se kan han fak phawt anga chaw chu aw. Ram hlui maw ka lo thawn dawn? Aw, awle. En teh maw Buangpui maw? I lo hi ral lehlam i kai khan maw? Lo se kawt a ni dawn a. Aw lo kawt maw le. Chu chu upa duh loh hi lo nia maw? Kawng thlang lam ram rem zawk kha i duh ngem? Kha lam kha kan pe mai dawn a mawn le kan tia kan nupa in a hmun rem lam kha. Awle le, quintal thum chu leng dawn a mi? Quintal hnih lawm. Ka hre lo le, a leng a len theih mai chu ka ring deuh a maw, leng thei. Quintal thum kha. A leng thei ngem aw, ka hre lo. Umm, quintal hnih kha ti phawt ula a leng tak leh min lo hrilh leng a maw? Aw, lo kawt neih hi maw? Khalai te pawh tlem a putar deuh te kha zawt la, upa hian an lo duh lo a. Ral ah ral lehlam i kai khan lo kawt i nei dawn sia maw? Aw. Chu chu upa duh loh hi lo nia. Keimah i chuvang chuan. Aw Pu Hnuna te pawh, Pu Hnun leh i Pu John te pawh an nei dawn thu lo. Aw an ni chu helamah lo an nei hleinem. I An nei dawn i tin lo mi. Ni lo ve, ngaw rawh lo chawng suh suh i. A awmzia chu hetah kei nang chuan helamah kan thlam chhak lamah i nei tawh sia, a karah khan kan ri te an awm tawh sia, a lehlama i neih khan lo kawt a ni ta ni. Ka pu te Pu Hnuna te chuan hmun dangah lo an nei chuang lo ta. Chu chu a nia, amaherawh chu upa duh loh intih tir hi ka duh lo khawp mai a, e Buangpuia hi. Ai tih dan dan han lo ti rawh na. Mahse. Che zaril nei thu thu han lo ti rawh. A thlang lam kha, kawng thlang lam a hmun rem lam kha i iai lo em? A ka duh, a i duh duh kha ni mai. Min pek ang a ka lawm. A, vawi khat hi chu rawn en leh la ka duh khawp a, u tlukna kha a neitu ngeiin a i siam kha tha ka ti khawp a, Malawmi te ka rawih ni hian i rawn kal mai dawn mawn le? Aw sa kan la a, tlai leh zingah kan la a chu ka ka hmu lei thei lo a, tukinah pawh Nia, kar kawl leh chen. Khawzawl ami in min rawn hrilh a maw? Doctor Buanga kha Pu Khumte a mit kha thlalakna in a hmu thei lo va. An phen tir a ti a ni a mi an phen tir a kan lo nuih leh a thin a rim bawk si a nia Vanṭawla'n min rawn hrilh vek alawm a ni i mit phen lai pawh min rawn thawn Tutunge ve che u Kan nu nen chiah nui deuh nui midang nui dang an awm man ka lo ti dawn a chu kan nu chu a nui a zal lutuk a. Eh, i leng maser chi a theh lai chu ka rawn inu kha a awm lai khan lo zawt teh. Mai pawl kha tu tur kha nei em? Oh, vela ka keng. Eh, hai chi na chi nei sawi kha. Eh, u Buang. Kan i ni a sa rei lutuk kha maw? Thai thlak hmasak ho kha an thi duh, an thi nasa lutuk a. Bawk a ka tih nge kha? Changkha leh berul chi lei tur a awm angem le? Aw awm mai ang Khawzawlah. Ka lo en chin ange. Aw chu chu. Mahse thawn tur hi an awm dawn ami? I Ramhlun ei sawi chu rawn kal dawn chuan rawn thawn la. Aw engmaw engmaw i tih chengkha leh berul maw? Aw changkha leh berul kha kan tuh ang hmasa khan thi nasa lutuk a tuh that leh loh chuan ei tur kan nei dawn lo. Ni sat laiin a lo tuh a, ruahtui tlak hma khan maw? Aw kan en chin ange. Nisa khan a em vuai vek alawm hei. Ka lo en chhin ange. A awm lo leh a awm lo leh champhai mi ka chah mai ang. A a i buai lutuk ange. A ka ka la alawm milar ka nia an lo thah dah thla mai ang. Eh Ramhluna rawn thawn phei rawh aw. A Ramhluna lo pawn tungkar lo vantlang lo phei tur ka lo thawn mai ang. Nangmah chu rawn phei mai la aw Lawmi Lawmi te thawh tan ah ka ruai dawn a Chalrang Lawmi kha. Thlalak lo kha cancel a ni mai. Aw phal doctor. Ange in thil tih fai hi hmuh lo ka va ngah ve. Englam? Maw in thil tih fai hi hmuh lo ka va ngah ve. Hmuh loh ka ngah a. Aw chi leh Albino leh Chota te hi ka hmu lo a kawng a in dah hlawm. Cheta a. Soda, soda. E, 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 soda maw? Soda chi a chi no. E, ma kawng hi halo zawt teh. Ka zawt a, ma kawngin ma khu ma khan a hria ang a tia. E, hei, kei kha lam kha chu hmeichhe khawi a nih kha. Kei te kha chu englo thla la buai khan ka buai a maw? Chuan ka bag, ka bag te a, a pawl te pawh kha ka hmu lo. Eh. Pu Pu Hnuna ak kha ni maw? A, Pu Hnuna na ak a maw? Aw, Pu Rinzinga ak kha, a pawl te kha. Eh, ka lo hmu miah lo. Eh, thil tih fel pawh in tih tlak lo dawn viau mai. A, zirtawpah ka rawn kal anga kan zawng dun dawn nia. Tunah chi thlak duh tawh a, tunah thil vel kan mamawh tawh chi leh hmarcha. Chi te kan duh a, zino te kan duh a, soda te kan mamawh tawh a. Umm, lei mai rawh dawrah khan. Lei awlsam ngawt suh. Awmsa kan rio chi pawh pack khat leh then ve ka dah a. A bo vek a maw? Bo vek, bo vek. Hei lawm lo khawih su ka ti pawh ka ti ka lo ti pawh. Hello. Hello. Hello hello ti ho su. I record leh tawh me. Ai signal a tawp thut a. Do tu su. Ange tiang ya phakar a in awm su aw. Zir tawp ah ka rawn kal anga maw? Englo Tunah kha. mamawh tawh a zir tawp ti ngai lo. Ni lo. Tunah thi leh Sangau. Azino chuta ka mamawh. Sangau pa khanin Azinol te khatiang man tur kha rawn pal sar a, chu chu i zir tawp ei kal dawn chuan rawn lei sak rawh tia. Lo thawn rawh tunah ka lo lei nghal ang. Ah. Tunah nghak tur mamawh tawh a. I i neih sa khan lo lei mai rawh. Ah kan khua har lutuk a. Ti lam pang chu lo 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 khawi ai lo ti bo vek a. Kan khua har lutuk a awm ngaihna kan hre lo. Rawn phei leh naktukah rawn phei leh mai rawh. Ngai awlsam lutuk. Tinge? Mi in kan thla tur kan tia kan dah tha ni. Pu Hnuna Pu Hnuna han zawt teh. Pu Hluta a. Pu Hnun Pu Hnuna kha. Pu Hnuna maw? Awi. A eng. Khan Pu Hnuna khan a pei a pei thla zung zung mai a khawnge ka hre ka hre tawh lo ka hre tawh bik lo a tia maw? Chi leh hmarcha chu maw? Chi leh Ajino te, hmarcha te, chi pawh Eh, pek hei a pek lo mai lut hlauh mai. Chi leh soda te. Hei a lo lut hlauh mai. Kha, chi leh soda vel kha khawngaih in dah tih Buangpui an han in Pu Hnuna khan a hria em a ti maw? Buangpui, hello la teh. Buangpui, hello. Aw, ka hria ngai rawh, sawi rawh. Chi leh soda a. Aw le, Ajino te. Eh, chutiang lampang kha Ka va hre mai lo ve. Kawngi khan a peih kawngi khan a la a la a peih thla nawlh nawlh zel a tia. A a tawp hnawk lutuk kha. Tawp hnawk lampang anin thil mamawh vel kha chu dah that ve tur nia. Tawp hnawk ti khawp lo thil tha te kha in dah that tak ve tur nia. Kan tham kan tham nawk nawk mai kha nia maw. I chi a nih leh nih loh lampang kha i chutiangin kan ka hre hauh lo mai kei chuan. Oh, hello. Kum thlak tura ka dah nia, in ti bo a chuan in chawi ngei angai ang. Ah, zir tawpah kan sawi fel dawn nia. Tunah kan mamawh tawh a, tunah. I neih sa khan lo lei phawt rawh. Pawisa nei la chu kan kan thla thum kan thla thum sa tur kan la lawk vek a, ka zin dawn a. Oh, ching ali tia mi kha. Ching al. Suda suda pawisa ka nei lo. Ching al cheng sawm. Eh, cheng zaina daih vek. Pawisa ka nei lo lawm chi chi za lawm. Sikret i heh lutuk aih ha. A ve. Tia min ti saw la khu. Enge. In ti thil in ti i ti fel lo vangin dah that vek tur ania dah khaw chi dahna te ka dah ka dahna khan angai khan dah ve leh mai tur ania in ti tawp tawp mai a. Naktukah rawn phei lah rawh kan lung a leng lutuk. Chawlhni rawn hmang rawh. Ni zan rawn lak ngai lo. An puang ve lo mi? An ni ve em ka inkhua. E, a ni maw? A, buai thlak tak. Aw, hetah pawh lo ngai ve tho nih chu. Hello, tunge aw? Ka biak aw? E, Ramhluna khan maw? Khawi ram train nge aw? A, uang na chi lo, Ramhluna khan maw? EID tluangi ka nia. Hei, ri tawp ha lo kal hman dawn lo nih chu. Tinge? Sunday ah ui uisa ka lenga kal kawngah chalrang leh vansang karah rawng kan bawl anga chaw kan ei khawm dawn e ti maw? Ei rawn tel dawn a. Tel dawn e, ramhlun ani tel lo te chuan Khuman min bum ang tih ka hlau a ti. Khuman min bum ang pawisa te pawisa pawisa te pawisa te kha lo tik palh ang a ni lo zat kha ti maw? A phakar ve ropui sia ti ami? Aw, dawt sawi ra VC lui te ni sia. Vantlang VC lui chuan phakar lo chu ei ruk dan turin zawng a ti maw? Chuan i Sunday ah kan lo kal dawn nih chu inkhawm inkhawm thulin i lo inkhawm ve ngai dawn lo nih chu. Ka va inkhawm awm e aw, ka Pathian biak hi nangni dal chi i ni lo. Eh, nghak kan nghak peih lo che nia leh kan lo an load anga. Aw. Ah, ah tihian i March dawnah kan pe mai ang che a man chu. Aw, block nghal la kalkawng vel. Ka peih lo ve a, i thu thuin ka awm tawh dawn lo. Nizanah chu Lunglei pa khan maw? Aw. Nang ai lar lo kha thu thu awi tawh chu nang ai lar Lunglei a phei chu lo phei la chu Lunglei model ho pawn an kawm duh che tia maw? A khum ai chuan i lar daih khum a chu kuva heh deuh khum kha maw an ti zel an ti. Keini te chu kan lar hlei nen. Mahse, keini Ani hi chu. phei chuan nangmah avanga eltip chalal lian mai mai ania intih theihna khum a ni lo hrim hrim a ti maw? Nui su, nui su. Keimah avanga Buanglianthanga hi lar mai mai nia ka eltip atanga lar mai mai chu vain min hmusit tur i awm bik lo. A, lar eltip a ka lang duh, a duh a lang pawh ka ni lo a, talent. I duh loh deuhin i lar ta tihna ania. A nang aiin ka lar hmasa zawk a, nang chu khawng tih vangin i tla a, pahnih nai nia. Talent show a first round a tla mai mai khai nia ka vawrh lar che a. Nang pawh thla tur kha Mapuiin a khawngaih che a, pahnihna a dah mai mai che nia, khawng sawi lo pawh chu pakhat nai ni tur ka i nia. Awle tunah hian an khasapui chi leh leng miser chi chu Doctor Buangpuia lo ah theh mek a ni umm ka farnu hi ti mai a kan nu hi an la tawlh thlu zui a lehlamah chuan Doctor Buanga hi nia justice for Doctor Buanga unau pianpui te a nei lo a ni miriang vai a inti a a nihna chen pawh a awm e hei kan nu hi. Farnu ang hian a en ve deuh tlat ni maw le a dai pel veih dang ka hlap hrep mai dawn a hei a lengma ser chi leh an kha sapui chi kha a theh var tuar a aw a tiah deuh leh a suat leh a ni mai maw amahna duh ang te pawn suat ve ang hmiang champhai ah khan a chi lei a chuan. A rawn haw ni khan rawn hawn ve mai awm nia midang an rawn thawn daih a a leng hmasa chi leh an ka sapui chin a man rawn thlen khalh a maw kha lam deuh ah khan an theh sak leh e ngaw aw he he heng lei vung chi lei vung ah hian theh sak rawh kopang vung ah hian maw chu chu nakinah buh karah ni lo khan khang lai kah khan a thlawh peih takin a chi dawn lutuk a tha dawn lutuk lei vung a aw khang lai khan a that ka ring tlat aw an khasapui leh lengma ser hi tian chawhpawlh sa a nia. Lo chhan tawh che aw. Aw doctor. Aw thlalak ka lo chhan tawh che aw. E eng thlalak. Aw lo thawn rawi tih kha thlai chi. E e e awle awle. Berru leh changkha chuan maw? Aw. Ramhlun kan inah lo dah mai rawh Sunday i lo kal Sunday i lo kal hman loh chuan a tia maw? Aw rawn kal hman hram la va tha ve. Tuatea thu ka sawi e Tualpuia chu ka sawi dawn ka tih kha. Biak inah maw? Aw. E e Cross a i en tawn e Cross an van lai phaiah rawngbawlna a neih vang mai a. A en tawn pawh lo min Milar te i zai pah duh i zai tur pah in Pathian chu sawi pah in lo kal aw an ti a. Eh a nih tak Sailo chu. kha Sailo kha ruai an tum a maw? Aw. Sailo khan a kha in khaw zawn milar pawh team te pawh lo zui ve tawh ania lo ruai mai ro ka ai a lo ti a. Eh a that chu that chu. Eh, rawngbawlna nung deuh in nei dawn nia, kan lo tawngtai pui ang cheu aw, u Aw, Kawta nang nen. pawh, nang pawh rawngbawlna lo nei rawh aw, Hmuiphai ho Awle, rawngbawlna nei ang u aw, mi ang awle. lo ho chu. Tunlai chu a kawng ka inna leh nghal a, ka kawngna a nuam deuh a, helam ka khel leh lam hi a rawn la leh ringawt mai maw? Aw. Ka bai ka bai mai maw? Han awm dun ila chu tuilum ten kan zut ang cheng a, kan thian fai hiar ang cheng a. Min rawn lut dawn mawn le. A na lai te kha kan kan hmet vel anga a ti hrawl vel te kha maw dam huai huai tur aw a. Nia a ka damdawi mum lian i nia nang chu. Eh i lo thleng phei tih kan hria hei ka hahdam huai huai mai. Eh a va lo awm ve a. Ka thawk kal lutuk pawh A lo ka nghak tlai. rei lutuk e a. Umm. Min rawn phone har lutuk a. I kan hma lak lo maw? Aw. Chaw pawh dar khatah kan fak daih a. Eh ni maw? Umm. Kan kan ei zo tawh a. Thingpui te kan in mek a. Beng cheu a min pe khat diau mai. I i i number ka nei bawk si lo a. Hei keimah zawk hlirin biak che ka rawn tum mai a. Nimina nimina kan inbiak pawh atang khanin tukin pawh ka thawh tlai phah vek alawm ka rilru a inchhung lutuk a ka lo mut tui ka lo mut rei phah a. A va tha ve i mumangah i mumangah te mi hmu em? Hmu dawn lo vawi hnih ka hmu che. Eh ni maw ah eh pawh ka hmu ma a lo hmu che alawm. Hmu Kawng dawi chho dawi che a. kawng chho kal hah deuh i ang riau mai a i rawl ah khan. Aw ka tho hah a nei maw? Aw va pawi ve aw. Lasi ho chu i be tawh em? Hrem turin mahni khan ka biang i ti sia. Leh khai ka be peih lo. Lasi nen i lo inzawl a ni maw chu? Duati Duati nen ka in be pawp tawh sia ka be dawn lo reng reng buai ho hi. A ni maw Duata? Duati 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 ka duh zawk. Duat lai lawm. Duat lai lawm lai ka duh zawk. Ni ran ho ka ni chu nangmah vang. Lasi hmel tha deuh deuh pawh duat atang mi ral hnawl vek a nih chu maw. Ka awm a lo la dawn duk a lo ni teh. A va va khuh leh. I awmna ka kai vek alawm. I khuh i khuh ka kai vek. Min tawrhpui ve nih chu tiraw. Min tawrhpui ve nih chu. Umm ka tuar ka tuar pha vek a nih hi. Min lo tuarpui ve chu a va dawm awm ve. Umm ka lo thawk che a ni lo. Tawrhpui zel tu tiraw. Ka thian ka thian pan min rawn bia a, kan be lawk ang e aw. Umm awle. A rawn ti a rawn ti mai a. Han be lawk rawh aw ni le aw. Hello. Aw Buang enge? Chi leh chi leh hmarcha leh chi leh ajino soda tih vel kawng a indah. Ih ngawi rawh a bur te ah khanin kha chuan Bucket ah khan in khung khawm lo mi? Ka hmu lo. A va mak ve, bucket bright a hring deuh kha maw? Ka awm lo. Khatah kha chuanin. Hmarcha kha chu kan dah that ngei kha pocket ah a awm a, sawm nga man pack ang khanin ka hria a zat ve vel a la awm a maw? Hmarcha hi chu duh sia kan tia kan dah tha a. Hmarcha i nei lo mi? Chi leh a zino leh soda te kha ka dah tia. Aw bright hringah khan kan dah vek alawm a chhungah khan. Tih pawh kha a pocket khan a awm a. Aw packet lah hawng sa pawh a awm. Pu hnuna khan a paih tel vek a maw ni le amah kha rut tu nia maw. Zino te pawh ka lei teuh a zino leh soda te pawh. Ka hmu vek reng chung chu awm reng kan tih fai ni khan. Soda te pawh ka lei teuh a. A zino nen. Aw. A awm vek reng kan hmu reng keimahni pawn. Ka hmu bawk lo lawm. Va mak i aw ngati nge le tunge khawi ang le. Bright chhungah khan heng hi chu mamawh dawn a kan tia sazu ten a seh kan hlo vang khan bright chhin neiah khan kan khung khawm ta a maw. Kan hmu ka hmu bawk si lo lawm. A va mak ve aw pu khum te han zawt ve chhin teh. Ka ka hre lo a ti. Kawng hi khan a hre ber ang a ti. Aw bright chhinah kha chuanin a hringah kan khung khawm ngei kha chu maw. A bak kha chu kan khawih tawh lo hrim hrim a hmanni ah kha chuan bel kha kan nawt a kan tifai a thil dang kha engmah kan khawih lo a bel tihfai kha a ni mai a maw. In lo tih fel tha lo a ni. Lo zawng ang chu, zawng tur lo kal vek ang chu. Hello. Aw, Zorambo leh Khuma kha chu ka bia maw? Aw. Kawng hi khan chi leh chi te pawh kha damdawi a man tia khawnge dah ka hre lo soda leh Ajino te pawh kha khawnge dah kan hre lo a ti. Bright ah khan ka dah ngei alawm keimah chuan maw? A awm lo lawm, awm se chu ka zawt nang che u. A mak hle mai, Pu Hnuna khan a lo paih leh mawni le hnuah khan le. Pu Hnuna pawh ka zawt a, kawng hi ti vek. Ngah nge keimah min puh vek le, keimah hlirin ka paih hleinem thil anmahni nih kha paihtu. Chaw lo ei mai la hetah. Ka ei peih tawh lo. Tun hma deuh khan kan khaw thenawm khaw pakhat hian kan khaw thenawm vek tho te lawi an khaw rama lut kha an talh ru ringawt mai a. An ei teuh bakah rep turin an inhawn sem vak mai a. A lawi neitute khua chuan Khawzawl Police ah AR an theh lut a, case an file ta si a, kar tin mai hi an inpawt thin a. Tichuan A talhtute zawk khaw pakhat a paphawk deuh mai chu Khawzawla case renew tura a kal kha a kawm chhak pa in khaw nge i kal dawn an ti a, Khawzawlah bawk ti a, eng ei tih dawn an ti a, kan lawi sa rep kha a kawlh dawn chauh a ti a ni. Aw, in hrethiam em? Ka sawi zo thei dawn em ni? President Doctor Buanga in hi a kawlh dawn chauh a ni. Inmawh tawnna a inthiantute pali ah hian inmawh tawnna a thleng mek a. Tunah hian khaw thenawm pa te ho ina an lawi sa rep a kawlh dawn chauh ang khan Buanga in tihfai is a kawlh dawn chauh. In zavaiin ni leh nuam hmang tha vek ule.